Hi Khawlbawm Resort a ni a, naupang infiamna Thenzawl ah chuan naupang infiamna nuam tak a ni a, thian hei kan lut dawn a, tah eitur te intur te a awm a, tihian kan kal chho a. Aw hei hetah hian swimming pool te a awm a chuan hei tia lawnna te a awm a chuan hetah pipu te an awm a. Enge i tih a awi thiam ve awi. Ôi Ôi Nghe tí đơn Nghe tí đơn à Ôi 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 Thiam lutuk Wow Va thiam ve a Hei Khawl bawm ah kan awm a Dart an ti mi kha Han ti mek a. Eng ramah nge kan awm? Thenzawl ah kan awm. Naupang infiamna nuam lutuk a nia. Awi! Awi! Sangha tam zia khu chaw kan pe a khu tam asin khu aw hei vawiinah tuiri hi aw park Thenzawl ah kan kal a trekking te kan kal anga chuan lawngah te kan chuang dawn a. In ei ve chak kan hei hi. Hei ai thara pawh chu a kal ve dawn a lawngah chuang dawn a Hruaitei nen a ama nen kan vain kan rawn ti lang dawn aw. Hei forest ah kan kal a Hruaitei pawh kal a chuan hei thing te tam deuh a awm a ramhnuai ah kan kal a chuanin lui ah kan kal dawn a tui ri hiau ah chuanin helai hmun hi a kal tawh te chuan a nawm zia in hria ang a tah khanin ah lawngah te pawh chuanna a awm dawn niin kan hria a. Kan kal dawn ni. Hei hi aw hei hi maw insect city a nih hi. Ni e. Insect an tam lutuk spider chu an tam khawp mai. Ti hian a tui ri hum hum chu kan hre thei tawh a, kan thleng tep tawh a. Aw tui ri hiau a ni na chhan chu a ri chu in hre em a rik hiau hi chu. Hei tui ri hiau kan lut dawn chiah a, a lo ri hiau hiau teh tak a tui hi. Khu ta khu tui chu. Wow waterfall a awm khul e chu mite pawh tuiah chen an tum a niang heng lai te hi kan tlangval laiin kan lo cheng ve zak zak tawh a oh hei tunah tlangval pakhat a lo black flip ang black flip ang one two three kara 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 one two three hey chuan hei tui ri hian zela hian kan kal pel a sawtah lawngah kan chuang dawn a hei a then te chu kan muhil a a then chu hei an meng a tikhan tuikhawh thla kha kan pel a hei ramhnuaiah. Ngaw khup mai ah kan kal a, a nuam reuh phian mai hei. Aww animals te an awm a, sava te an awm a, chuan hei lung bang te a awm a, ropui khawp mai. A hmun chu kan thleng chak tawh lutuk lawng chuanna awm an tia, an la kal lo a, an rawn ti lang zel ang. Hei PHE tui department in an tui an lo hlit fim velna ni awm tak a ni. Chuan helai hi ti hian dil ang deuh hi lo awm a lawng te a awm a tah hian a chuan thei a ni he hei hi lui dung a nungcha te hi humhalh tlat a ni a an ni a engmah eng hmanrua mah in man phal an ni lo tih hei kan lawng tur thil ser a. Lawng kalna ah kan kal mek a kan nghak a. Camera hian a lang thei chiah lo a mahse la a chhungah sawn sangha awm vek a ni. Helaiah hianin an humhalh vek a chuvang chuan sangha hi an tam em em a ni. Haithal pui nuam ti em? Nuam ti em? Tunge boat ah khan chuang dawn? Aww. Sangha tam zia khu chaw kan pe a khu tam asin khu in hmu em? Wow. Helai hmun hi lo va tlawh ve ngei ro hei nuam khawp mai sangha ringawt pawh hei hmuhnawm tham. Hei a entu te lam kan lo ti lang a archer a nia Kimkimi hei tarmit dum tarmit nalh tawk nen hei hruai te umm chuan coca cola te kan en ang aw cake an ei a hruai te te pawn chuan hetah sangha kan en a. Sawtah sawn kan lawng nghah chu rawn tlan phei mek a rawn ri ta dat dat mai. Sawle an uang mai mai ni. Sawle lawng chu rawn thleng ta. Hmate in inkhawm lo a. Kha YouTube ah in lang a nia hai turu. Chuan hei hi kan lawng chuanna tur a ni a chuan hei a tui hi tlem kan pe anga chuan kan chuang leh tan ang. Kan thu lut ta e. Kan lawng hi sawi wow en ula hei ti hian ala nung lo a. A nuam asin. Oh, kan khawl a nung ta. Hello. Chu tuna kan lo sawi mek chu hetiang hmun hi hmun dangah sap ramah te pawh awm miah lo a ni a heng hi ah Mizoram tourism hianin ah promote ila a chan chu hmun dangah awm lo na nana hi chu ih an an rawn kal chak dawn a sawlai saw van tawng khawh thla chu ni tawh ni awm tak a ni den khawp mai kan liam ang tih chu a hlauhawm lo a hlauhawm lo. Salai saw tawp na khi khi lai khi van tang khat e hello aw helai lui hi vanva lui a ni a helai hmunah hianin lo va kal lo ni chuan lo kal ve ngei ngei rawh u a nuam lutuk Thenzawl ah chuanin a nuam ber niin kan hria helai hmun hi chu khawlum lai pawn a dai reuh mai a thli fim hemi tui atanga rawn ah rawn chhuak ti mai ang clean a rawn tih khami vawt reuh mai thli fim kha a thaw reng bawk a a nuam khawp mai helai hmun hi kal fo na chi a ni. A kal lo in awm chuan lo va kal ngei ngei rawh u. Chuan hei kan kalna kha kan thleng min lo nghak tute kha an ning an lo haw daih tawh a nih hi. Umm here tikhan a pati ken a ka ru le. Kan zo ta hele lo ding lak ra. Hruaite nuam i ti em? Arthur nuam ti em? Kim Kim nuam ti em? Van valuia kan chuang zo chiah a, chuan helai tui hi lo en thin loh nalh lutuk. Hei, tui chhungah tui kawh ta hnuaiah kan awm a ni e. Van ropui. Tikhan Vanvalui atangin kan rawn chho leh chiah a, helai umm Tuirihiau park ah khan kan lut leh tawh a, sawi ang khan a hmun hi nuam khawp mai a ka la kal lo a ka vei khat kalna a nia, in la kal lo a nih ve chuan lo va kal ve ngei rawh u, lui kha nuam lutuk thlifim zawng zawng nen khan duhthusam a ni, naupang pawn nuam an ti. Hi! Wow! Kim Kim leh Arthur a. Chhuk reuh u. Fimkhur ruai tlang e aw. La lo ang. Chuang am em? Oh, Arthur leh Kim Kim hi an seesaw ta. A ri chhuak chu hriat khawp mai a.